Jibei ule Sharingmizo channel Ngaihnawm zong indam tlangem kumin mei ni som hi Mother's Day nu te pwala ni bik kan man thin alo ni le tareng mai he hun pwal hian khawvel puma lehkhabular le mitam takte mittui ko chhuak tu South Korean ziak tu Kyung-sook-i ni lehkhabu ziah. Please look after mom. Khawngaihin Kanu min lo Enkawl Sak Rawh ti atanga lak chwa nu te in pek na le kan lo mu mai fo thin an hlut na chan chin ril tak mai chu karon chhop chhuak don ani he thon thu hian chhungkua pakhata an nu upato tak siol rel cholmun mipui zi hut kara abo nu a an rilru natna le beidon na thuk tak atar lang ani afanu inchhirna atangin he lehkhabu hian afa te dam kho chhuana na adam chung hun pum in petu mai che pakhat in pek na ngoi reng le aru ka phurrit alo phur thin zia a phor chhuaka ami mal du thu samte ahar sanna to te le a hrisel na tlahniam ta te chu an lo hriat tlem zia an hmu chwa meu chuan a chung te chu in thiam lo na le inchhirna na satak nen an in buan ta ani tu ma hriat puina omlova a thorim na le a taksanat na a tor tlok thinte an hriat chwa thar zel na atangin he thon thu hian nu te hlut na le din hmun kan lo hmu kan fo thin dan chu lungkwai takin aron chhop chhuaka a top bera chuan he thon thu hian chhungkua a kan in leichin na kal hmang le nu le pa te po hi an liam hnu a chau mihring chaklo na le natna twar thei ve tho an ni ti kan hre chhuak thin hi apoi zia thuk takin min ngei to non tir ani heng kan thon thu ron tar lan tur te hian inu hmangaihna thuk zia a hria chhuat tir thar che ka beisei muang changin ilo ngai thla ho ti ang u pakhat na kan nu abota thon thu chu thilpoi berle ra phlak tak thleng atangin a intana siol khopui chung mipui zik noi na rel cholmun lun taka chuan chhungkua pakhatin an nu kumsom ruk pakwa upa chu an hlau tatlat mai mipui nekron le norron huang kara chuan a pasal hnunga akal ve zel emo ati lain pa berin a hnung a han hoile chu anupui alo om to lo rel chu atlan liama nu ber chu ama chawin mel hriat lo rama ading tareng mai ani khonge akalang enge ati ang ti ngei to na chuan afa te rilru adeng na hle a an hlo hnu a chau a hlut na an hre chhuak ani afa te le a pasal chuan mang ang le thlaphang takin theitop chhoin an zonga ma se he an zon na kong hian hlo thon na chau nilovin inchhirna ruama abarlu ta ani an zon na sat pau le an nu chanchin an lo hriat tlem ziate aladam ve ani ti taknyal po hre changmang lova an lo ngei tha thin ziate chu chiang takin aron in phor chhuaka khoya nge atluk lu ang ril tamin awak vai angem khowot noya akhur mek angem ti ngei to na te chuan afa te rilru chu nget ang mai in a ei chemeka nu akyanga an omlaya a hlutna an lo hmu kan thin kha an hlo hnu chawin an hre chhuaka an ngei to har meu chuan a tlai lutuk to si patnina nu kan lo hria lo zia chu nu ber zon na chu afa te chuan an bai pui te chuka upaber ina in nga khomin mipui ne na semdar tur zonna lekha flyers siam an han tuma ta cha chuan thilpoi tak an hre chhuak ta lekha a zialu turin anu thalak an han zonga anu thalak a mel lan dan thar ber man tur reng an lo nei lo an nei nya lo thalak danga chuan a biruk sanzel abangin thalak an nei nun ber chu pa ber kumsom sari tlinlom na ami handbook Korean thomno moi tak a haka a hmui po sen moi taka a hnoi lai kumtam tak liam ta ami dei kha ani mipui te ne na hian tuna alandan tak nutar chaklo tak ani to ti chu engtin nge an hrilfia ang chuta apian chamjialu an han tum le a afanu berin July ni somni pali sangkha zakwa somthum pariat ti in aziaka ma se pa ber chuan ani lo sangkha zakwa somthum paruka piang ani e aron ti ta thut mai an thai ngil nge an lo hre chang lo shim nu ber hian fa te pian cham le pa ber pian cham chu a thai ngil ngai lo ma se ama pian cham ero pa ber pian cham rualin a thai ngil thainan le sumsen atlem nan alom tel mai thin alo ni arong bol sak thin fanaw te ngei po chuan an nu hi an lo ba han hre chang lo em
pathumna lekha achhar thailo ti ka hria chhuani fanu chuan thilhlui angai toale ta atet laya an khot takte a an om lain a u mi pa upaber hyong chulan khopuya lekha azir san laya anu omdan a hra chhuak ta war mai anu chuan hyong chula lekha lo thlen ni chuan a hna zong zong kalsanin lekha chu alo la thina a fanu bula hian boi u lekha hi min han chhar sakte ati thin ani kha a fanu in lekha a chhar lai chuan anu chuan thok po thotangam lovin alo ngai thachina chumi hnu a chhana tur chu anu in asoi angzelin a fanu chuan a ziak thin chuti laya anu thu cha chin chu boya in lam chu engma ron ngai to su o kan thabeke i chu ei lo thul nya su la i sel na lo in kol thale ang che ti hi ani thin afate khopuya an omlaya an ril tam a hlo luat awangin anu chuan theitop cho in ar avula bule bal athara sangareb le thlai chi sang sang khopuya chuan a thon thin ani kha ma se maktak mein a fanu chuan puitling ani hnu a thil pakhat a hra chhuak ta thut mai anu khan lekha chhiar le zia alo thiam lo shim a thiam lo abang chabin a fanu kha alo chhiar tir thin alo ni engtin nge a fanu nge po in anu in lekha chhiar a thiam lo ti alo mu mai thei anu kha chuan lekha azir thei lo awangin a fate tal chu lekha thiam din hun thatak lo aturin a in pepum hlum thak alo ni palina top thei lo chauka na le nu thuru ni e nu te nun hi chu chauka a hian a in hnatlat ani bere zinga breakfast siam angaya chuna lunch bot sai angai le a tlai thingpui lum le zanria chhum thlengin chauka na hi chu a zo thei tak tak lo ani ber zing atanga zan thlengin chauka a hian hun an mangrala a fanu in ni khat chu anu azota nu chauka om hi nuam ti mt in anu chuan nuam ti le ti lo lam ani lo karong bol hi in ai angaya in kainan le in than len nan angaya lom nuam ka ti wang ani lo ka ti angai wang ani ati a afaten lim taka cho an han ai bor amu khan chauka a rim taka a tho na le a ha na zong zong te thei mil thakin alo lim ve em thin alo ni ma se nu te po hi mishing ve tho ani awangin aruka baidon ngoi le tat lok chang an lo nei ve a voi khat chu a thei top cho a in pek nu a po tu ma sha thiam pui si lo lungaihna ha na le baidon na thuk tak chuan aron tuam upa chu achung rila torna in no khom pak ke tur chu twar zo to lovin in hnung lama abiru a bel chin la in a thei pato pin banga avoke ta chuai mai ani chu anat na le baidon na so sang lu tuk ti re na athil ti chu tu ma sha lova ama ngota halo twar tlok thin athuruk lian tak alo ni chu bel chin ke ri a chuan zalen na a mutlat ani nu te po hi mishing an ni a an ha thaya an beidong thaya zalen an chak ve thin ma se afate a hmangaihna chuan chu a zalen chak na chu a hub bo saka atu ka chuan angai ang bokin chauka a lutin rong abol le tho thin thilpoi ber mai chu nu chu alu an fo thina ma se tu man enga ma an ngai lo a ha wang ani ang atar to a an tiliam mai thin ma se a fanu hian voi khat chu anu hnung jang na twar in hnung lama lo le drang chu a mu a damdoi in an pan puya an han en tir chu doctor po in mak ati hle mai inu hian hun rei tak atang khan stroke alo twar reng to ani hi anat zia hi in bula asoi chuak ngai mi alo emni aron ti chuak ta hlol meya chu thu a han sia chu afate thinlung chu chemte awi ang mai in adeng na ani nu ber chuan afate ti boy a hlo awangin natna na sa tak chu alo twar tloka aluna lu tuk chu tap chuak tur tak ngal po in chakna anei to lo chu natna le hana chu phur chungin afate tan cho alo la chum ram thin alo ni hele khabu a hian a fanu zo khan thu pakhat thuk tak soi aneya nu te hi an pian tir atanga nu tura ruat bik emo kan ti thina nu anni awang hian ha thailo na thailo le rilru po na be thailo tura kan ruat lat thin ma se anni po hi twala infiam ve thin mei chenau pangte nula tlei rol swang to nanga tak le du tu sam sang tak nei ve thin tho kha an lo ni a
มาเซนังเลกายมินชินตากะบางคานอันสวงตัวนั่นแหละดูทุสามจงจงเตจุดาทาอินกันตันตีอินเจ้ากาเลโปนะริมตะกินอันทกะนิซาเลขบวนน้อยอะเตโปกันเล่าไอปวดไทยนานมินเล่าตัวชวสักอเล่านี่เรงะนูเบอร์โซเรลจลมุนะอบ่าวนูคานอฟาติจวนอันจงมุเลมเงนีอากุมขวาอาตานอันอินจานเล่นตะโจจูเอโรเลขบุชาร์จุยเซลตูเตงไงตัวน่าอาอินงัตตาอันนี้มาเซทิลpakhatฟิอาตักจูกันนูเตฮีอันดำลายะกันเล่าไงทาทินเจาเลอันเดียมนูอาอินชิรฮีอโซโตเล่าเจียอันนี้ขเวลาฮิอันอินจมนมวยตักเลมักตักไม่สุยินอัลุนจมเล่ามาเซทีนปออินอปอจัดให้เล่าจูนูเตมังไงนะฮีอันนี้กันโหลดลินลายะมินลมปุยตัวกันปลูกลายะมินจอยกลางตัวกันริลจามลายะอจบาร์ลายมินปิตูจูนูเตอันนี้Sharingmizo ngai thatu te u kumin me ni som Mother's Day alo thlen hian inu kha ladamin ibula ala omani chuan alung phu aran lai te abyanga mittui alwan lai te nge hian akut wan la kalomenu ka hmangai che ti in shil thai ngil lul su ang che atel lo chuan tun din mun hi i thleng lawang adam lo changin aluna te me sak vela akho har changin ti ti pui ve thin roอันดำลายดวที่นูเตลมนะสังเบรอันนี้โอเลเฮวิดีโอฮีไงทักอันวามอินติเงยกับbeiseiอินูเนนอินจันจินเอโมนูเตมังไงนาอิตอนเชียเตค่ะอันวายคอมเมนต์เซ็กชันอาคิอันหันจากเวลากันเราเชียร์ลังโดนเนี่ย Sharingmizo channel ฮีอีไว้ขัดเราโตนะอันนี้จวนเฮตียงทนทุ่มอยเละเด็กบุตรตักตักเตกันละรอนชอบชวักเซลโดนะจูวางิน subscribe button ค่ะมินเราไม่สักเวลาเฮวิดีโอฮีอีชันเตเลอีชุงเตงเงยปออินอันเราไงทักเวไทยนานเราไลค์กินเราแชร์ดาร์เบอังเจเฮหุนปอลฮิอัน Sharingmizo channel จวนนูจงจงเตเนนะ Mother's Day จิเบกันบุกะนูมังไงนาเราปุยตักกันแชร์เร่งไทยนานอินฟาเตตานมัลสมนะอินเรานิเซลโดนยา